Rameli 17 channel mino clear sak thin tu te mino subscribe saka mino view sak thin tu te lom thu ka chainon le a zanina Zopui mi chak Kulhthanga Bung rukna kan chiar le do ani Zopui mi chak Kulhthanga Bung rukna zolbu ka chuan thut mude chu an han rem fela tlangwal te po ron lu bel zelin khwal tlangwal an nei ti an riat chuan nularim po tum lo chuan zolbu ka an thurenga valupa ron ding chokin khayu le vungpui tlangwal te u hei khwal tha kan nei a kan khodana zolbu kai tu reng reng khwal buan kan nei pui thin kha ni a tuna kan mi khwal te po hian min lo ngai thiam sela kan dan min zom sak turin kan in shil ani e tuma kha nulari min chuak ri lo ula khwal buan mu nam tak clear tur om don ania a han ti chuan tlangwal ho phok lek lutuk chu an ri cheng chunga zolbuk chuat no beng pol te omin a then an no kuk rai boka vongpui tlangwal pakhat ron ding chuakin kan mi khwal te chu khoimo keiman kan buan ma saber te engang mi nge an ni reng reng fia ka du e ti pa chuan a puan ven chu an siam tha a vom thianga ron tongin ka thian pa hian in buan a thiam zoka a chak zok boka ani hi han buan mai te u ti pa chuan Kulhthanga chun nem chuak nga da Kulhthanga po in siam tha in khwal buan in oni ang ti in a konga avaman nga la valupa in tran ro ule ati chi chuan thei top chua dun nga lin Kulhthanga chuan a bai pipa thamil tok chuan tha chua du chawa rai moi tok a in buan puin hu chuan chak tok ang ngai thei tur hian a bai pipa chu a choi kang de a thon ina an tron le po chuan Kulhthanga chuan tha chu thadu lovin a bai pipa nen in ne tok tak chuan in phoi tumin chet an la renga atopa zong Kulhthanga chuan sirtluk puin ne na changta a tlangwal dang pani buan le in ne tok ang chuan alang veka athut mun panatum lai chuan Kulhthanga chuan bo bel bo liam pa hian khwal tlangwal thoveng pani kan nei ni mo kan tho ma thale mai nang mi khwal tlangwal khan min buan nga mem vongpui ko buan chak Kulhthanga kan ni e aron ti lut punga Kulhthanga chuan ozang wa mai hian tlangwal pathum lai ka buan to a ka du tok to e kalau thu to zo ka nge ti in alo chang thuaya Kulhthanga chuan ka buan ve reng ang che du lo ma la kan khoda ni zo mangai ti chuan Kulhthanga ban re ka chuan ama tham nga la valupa ron tong vele in tlangwal kan ko buan chakhi han buan ve hrim la ti nia ne tu la tong lova in ne mial mai thei sin tin chona nang po in dim deuh lo o ti in an buan chak chu chuan mel tak chuan aron tong pora Kulhthanga po chuan chutin na te chu ha khat chu kan buan le fa miang ti in Kulhthanga chu apuan vena chuan aron tham nga la hetia anin buan lai hi bo belbul tangin vongpui pasal tha chong thela chuan lo thlir rengin alo nui deuh suka pasal tha chun lian atia phun sapin anin buan chu lo thlir renga anin ringdun pen pon to khop mai tlang valupa in tirule ati rol chuan zolbuk chung chu re hal thua pa an ko buan chak Kulhthanga chu leisilo van silo chuan Kulhthanga chuan a om zon thleng chuan a choi kang ta mai le Kulhthanga chu a keleng le fuat thina Kulhthanga la chuan le ya chuan ngat thadu lowin Kulhthanga chu asuk ti le zeu thina thoni na anan tran le a Kulhthanga chuan a thiam dan zong chuan Kulhthanga chu choi tum thina Kulhthanga la in bailet po tum lo hian atran mun po phet ei lo hian alo norlet mai maya Kulhthanga chaw to thatha lai chu mang tangka in Kulhthanga chuan keima Zopui tlangwal Kulhthanga kan ni e ti le zolbuk tual chara vor chu rol nga la zolbuk tlangwal thom chu the me ang mai an re thua pa thom an hriat zong chu Kulhthanga tual chara atla khului ri chu ni
chutiang em an ko buan chak ne so tu chu eng ang mihring nge moni yang le ti chu an zo na ni valupa ron dingin khwal buan chu idu tok to phot mayang u nulaten an lo ha hlelang chu kan khwal te hi kan khon nulate han mel hriat tir ve te u ati nu chuan tlangwal te chun nula rim tur chuan an chuak nga sang sanga Kulhthanga te po in thian te siamin vongpui nula mel tha zipui te na lengin an thoma tha ham hle mai zipui chuan kan khual tlangwal te chu khoi lam mi nge mo in ni le kanina te in ron len be tak ni se chung chuan a han tia atong kam thiam zok vom thiang a ron tong thuain zopui khua kan ni a in then om nei thanga khua chung dat lo in kan zina kan holam email that zia an soi kan thria hei zan khat lek riak tur talin kan ron lut be hlal ani hi ti in alo changa zik pui mit le Kulhthanga mit chu anin tok le thina Kulhthanga chu zakti hriat tak hian tong po tong thangam lova ti kho chang te soin an hlim hlom hle len hon ar alo hun chuan in mang tha in zolbuk lam chun pan chana zolbuk an thlen ma in an hung lam atang chuan Kulhthanga te thian dun chu thingfak hian an lo hlap zota ni ko hrelovin an tlu hlom renga khatia Kulhthanga hne so taka vot kha tloma la in chon thanga chuan Kulhthanga talaka chuan ril ru thia pu in apa bula azul ko thoya en thlatu an ni thu le ama po tha an tum thu te chu thiam tak chuan a han soya chon thanga pa chuan an lalpa hnen thlen vele in vongpui lalpa chuan chu tak khukin na lo khuk puya Kulhthanga te thian dun chu man turin tlangwal som rual hi atira lo ni a Kulhthanga te zol buk thlen ma thim zol la lo changin an lo votamai ani Kulhthanga te thian dun chu lalmuala chuan thlung betin ven po veng lawin ang kalsan topa Kulhthanga ten ron har le meu chuan vongpui komipui te chuan an lo hual thap to hi lo ni a vongpui lalpa zadona chuan heng tlangwal pani te hi kan mel ma en thatu ten ni hi lem an ron changa kan khuai min run an tuma an hlotlin ma in kan thret chuak lova voina hian an hui kan la anga sa la ma kan tar hal bokang a han ti piapa Kulhthanga le vom thianga chu ron har chiang to in an mel zawa an nui suka Kulhthanga ron tong chuakin in poi kan soi lova ral kan ni lova en thatu kan ni hek lo khwalpang zin satlia mai kan ni e ti in zadona chu lo changa chon thanga ron in rol vatin khatin kan lal do ti hril ngamani mo ti le Kulhthanga chu han chir zot maya Kulhthanga chuan ngai dam dil nan hun ala tlai love chon thang ithil ti suala hian ilal hi ngai dam idil don ya ti in chon thanga mel ran chuan aron tia lalpa zadona lo tong ve in tlangwal I huaisan khermai ma se I tom turani ta pasal thate u an lu hi la ro a han tia vongpui pasal thaten Kulhthanga te lu lak an tuma an chempui an han lek chuak chia ti chuan kil khata tang hian lalpa ila in chhir le na tur thil hi ti su ti in an pasal tha ber tong tiala chu aron pen chuaka chon thanga pa lalpa min chuan khatin lal ro rel na idal ngamani mo aron ti a chong tiala chuan ron chang le tin fa te tan nan chuan ingam huai view mai mo an lu kha in lak sak chuan ral ma chon tura kan in rin angai nga lang a han tia chong tiala chuan chui zelin tu tenge an ni in thelawami in thria du chuan kan kho pasal thate nen hian hanin beisela thu chiang thelawa thu thlung na siam ngot hi thangai love ti in mipui lama chuan alut daya vongpui lalpa zadona point ngai tu na sakher mai atopa topa chuan zadona chu ron tongin nangni pani khan katlangwal te inne chuan damin ka chuang chu a han tia vom thiang ron tong ve in mel ma kan ni lova en thatu kan ni hek lo voina hian in khuwa thisen kan chu ani po in amo kan phur lowange
tin in china tur thil telul su in bai indu chuan in bai chu kan chawe tin alo changa an phurna te zai chatin an chempui chuan han pe a vongpui pasal tha te nen chuan an in bai don ta vongpui tlangwal som da chuan ron hualin lalmua zola chuan an in phar duaya Kulhthanga chuan thinrim thapui cho in vomthianga chet ve ma chuan vongpui pasal tha te chu rangzet zethian chempui vei vir chok sok pa chuan atlan kuala vomthiang nang chu kanunga khan lo hadam toro ti le amma aina in chetarwala Kulhthanga ma ding zo reng anom talo annun na em chula sakdu lovin aliam zeu zeu chawa vomthianga chuan hadam tak hian athian pa te in bei chu lo thlir nga Kulhthanga chuan midang min bei turin lo mem ti pa chuan vongpui mi pui te chu han en kuala lalle upa te meu po an thrila hai ngei mai chuta chong trela ron tong chuakin lalpa ache dani mu khan hriat chhoi nei em heng tlangwal pani te hian tun mal thil thlengan mu tir che em a han ti a mi pui ho chuan mak an ti tlang hle a lalle upa te khopatar than khat te chuan tun ma an kho thil thleng hriat chu an nei renga chuta zoi sap hian pasal tha chun lian amo tia ron tong chuakin ni e lalpa tuna en thlatu te emoi ti hi chun liana zopui lal fapa te an ni e a han ti chi chu an meng phok chiang kher mai in buan le ral bei thiam chung chuang chun liana kumsum hi don kalta a an nun na zu saktu fapa ani ti an hriat meu chuan an in chirin an bana pe lial ta ve ang zadona chu tual chara ron chukin Kulhthanga ma chuan ron thing thi in tlangwal ka khuaten antor ai chuan kaluhi lamai ta che in thiam lo tak chuan ron ti a upa te ho po thupa ron choin an nal nun na zo saktur chuan an ron nge na Kulhthanga chuan mi in peto lu ka langai lova tin kapaina anga idam to te chunga kut ka thla lawang ti in vongpui lalpa chu a han kai thova thil kal to chu hunin liampui ro se ti in akal sana vomthianga vapanin thianpa nai nem a han ti a vomthianga chuan ba sam sein min en kol se ka thawek mayanga han ti chu an nui dun char chara chongtrela chuan ron panin tlangwal te u in lalpa chun lian a hnung in zui zo hle mai ipa mulea hial ne ka in ngai ni kan nun na zo tu ani a kan thei ngil thei lo bani aron ti a Kulhthanga chuan kapu kan lo me nangma wangin kan khuwa kan pan le thei don ani a kan lom tak zete ti in anin thla a tuk thuan ta eifelin mun thakhuwa lampan chuan an chuak le ta a ram hnuai konga Zopui mi chak Kulhthanga Bung rukna alo top le ta ka channel te ingai thlak du zong ania improve na tur te min thri zel turin comment section a khan min thri zel turin kang en boka che bung thara kai hmul evak don nia